Jasmine kumsang ni som pathum meitha ania lunglei lama kapi lungphun na kan kaldona kanu hi inzai zohlim ti ila thakhat don chu in lama kanin en kolve to a in chunga sekra ki chu akhoi ve to a tilautura kan ti po hian ol reng mai zong kaning ve to e mai ati ve tlat thina achol lak la zo lo ma se lunglei lama ero kan u naw thumin kalturin min ti a motor ala chuang ngam lo ani in lama chuan ngai tu om kani to hleinem in tet laya lungleya in ombak aizol kan phei nuwa in lakal lelwa arem chan lai hian vakal ro ati a ama anula in athat ve to ema wangin ni thumlek cham turin kan u naw thum chuan kan taxi in kan kalta a Thursday ania kan rualin kapu te pani an telve boka ka u chia mi pa ania anin taxi a khala kan upaber hi meichia ani thung chanu dar thum le chan ve borvela chuan lunglei zobok chu kan thlenga alo dang lam ve to hle maya lunglei kan om lai khan kumlimi ve lek ni ma ila kala severi riai ani motor karui deu awangin ka thleng chu ka thu hle le maya kanung chang a thakop mai chen rual tha an lo chuang kaya kan u naw le kapu te nen chuan min lo lom thiam hle mai kapu te hi mundanga an thlenga ka u te pani po som tuan nei boka mundanga an thleng ve a keima in kapi te na ka thlenga kanu u naw fa te kanaw te pani an om boka anni u naw pani po hi aizolama kan bula omin skulan kalve ren to a kanaw te hi meichia ve ve anni a alian jok sang te hi chu kumsari ani a ate jok arin hi kumli ani arin chuan min ngai ema kanin om deuh chot maya jana po kabula ariak mai thin ani kan thlen tuk zir top nia chuan kapi lungphun na lama chuan kan chukta a kapi te in hi veng thlang lama a oma an in kan thlen don chuan le rol tharte an lo om cheu mai keini ahminga aizola tanga pheive tana fam chu milo mudu hle maya chungjinga chuan kamit la ve deuh mai a oma ani point min en tu in kan mit ain tong thei hle maya lungphun program te kan zo nu chuan kan chhaule vata ka u te po an thlen na kirin ke po kapi te in lam chu kapan le a kapi te hi u naw an thahnem ve le a kan ruala telve kapu te pani po an u naw te jinga mi anni an u naw jinga meiche pakhat boral ta chumi lungphun na chu ani in kaluta ka in thlak vel nu chuan tv ka en le mai maya chuti lai chuan meiche pani an ron luta na chin loka kamit la tu le athian nu chu an lo ni kalai lek lek mai an ron thua kanin belok lo kanu te tele kapi tenen anin bia a anua chuan kan han in pe chau ve a an felin an tong tu ve phian maya kanin koma chanchin kan han in riat po nu chuan kamit la ve tu jok chu ramtei ani a kan chung te thau ni in ka zen tur lek hi alo ni a star arem ta chi alo athian nu ero aming ka hretalawa atuk in rinia chuan lungpui zolama kan chawa heta po hian lungphun na thau ani kan chung te kapi tur thau ani a ma se kanin chun dan ero tlem chuan alhave dewa in hlat lutuk ero ani chuang lo ani zona lungphun an ruah man na chan chu kwal khu a omtele lamhla omtetan veiwa na abuai thlak thina wangin ani zona lungphun an lo rothi ani a kan han thleng chu an in alen lo awangin pona kan thu a chutia kan thut reng lai chuan ka zen ram te te chuan thingpui an lo sema starem to lo ma se ka zen ti hriat ma a mitfuk na ber alo ni to awangin ram te nen chuan kan mit ain tong fu le thrin hun kan man zo in a then thlan mola kapi thana an kala ka u te po kanu te te in lam an kala ke ero ram te in an in lama leng turamin som angin kalenga apa hi keini u naw po in pamuana kan ti ve mai thina trak khalin bu fai le thil dang dang te lotin anjin kwal thina aizol lama an local changin kan in hi thlen nan ber alo mang thin ani ramtei chu pamuana fanuti ka hreve chi ani chonu ani a kanu te te na chuan ka u te an oma wangin kalve katuma
ram te chuan thui vak lo min thla a kanu te te hi kongpui bul maya an oma in mal din ni in an bula then om hnai vai an om lo boka mani point bau na tur om lo ani no pang te tan ei tur lei sak te ang katia kongpui thlen ma dewa dora chuan kaluta chu dor chu nutlin pakhat le tleirol te pakhat hian an lo nga ka tleirol jok chuan engei du ti in min lo cheu aw vata min en du le hle mai ke po in ke en du a mel thareu e mani mel tha hi chu mu an lo nuam em ani hi mo ma se kamel thangam lo chu tleirol chuan ka du te min pek pa chuan ka van hu ngai lo che mi khola mi ini aron ti a ola chu amoin anu nap mai a o ringot po ngai zon tham ani ke chuan lungphuna kal kan ni thu te jobok lama kapi te na kan thlen thu te ka sila poisa te kan pek zo chuan ka chuak le maya kongpui ka thlen don chuan ka le hoile khera kong khara tangin milo enjui reng mai chuni in khati lai bawro khachu nuam ve mai mai tak hi ani kongpuya chuan chawin kanu te te in chu ka thlenga afa te ta na ei tur ka lei sak chu ka pe a no pang hau bok chu ke chuan ka chom chai le a atlai tak nu chuan zo bok lam panin kan tlan ho le ta a dora lo om tleirol te chu ka ril ruwa om renga ka ngai ngal ni perin ka ria zan lama chuan lena tur ka riat lo awangin ka mu ma le a mut muna chuan aizo lama ka thian te nen kanin teksa chuti lai chuan number riat lo atangin message ka dong not mai min bol atum ve le a ma se anua ain soya ka zen ram te lek alo ni kanin kom char chara kongpui chaka dor ngak tu tlerol te chu a riat lo ka zawata ani chuan alo hrengang mai jasmine ani don chu ati a ma se ka zen chuan ale rewania ati deuh khera rei tak kanin kom nu chuan kanin mangtha ta a Sunday alo thlenga a then inkhom turin an kala ke ero ka u taxi katifaya inkhom ban lama district park lama te len kan tuma chumi wang chuan katifai ani chumi pa chuan lungpui zol lama chaule kan tuma kaphur khop mai teirol te I jasmine hmule chu ka chak to ani district park a kalmasalovin lungpui zol lam kan kalmasa a lungpui zol kan thlenga kan te te ina chuan kan kalmasa le a ke ero ramtein lo leng ro atia wangin kanu te te in atang chuan ka chua ku wata ramte te na chuan ka lenga ti tur aum lo em awangin ka te kan han in deng fiama karil ru abet lo ker mai chuk wat wata dora bok chuan thil lei tura lu le ka du awangin district park vel kan na tlo dona ti in ka chua san ta a dor ka thlenga dor ko ta chuan ka ding renga ka jam ru kher mai ma se jasmine hmule ka chak na chuan aturin min turni in ka ria dora chuan ka lut ta a dor chunga chuan jasmine nge mai chu alo oma min lo nu sen sena ta du min pek pa chuan kanin bele renga jasmine chuan lo leng veri la ati a han len ngal ero ka ngam che lo hel le ma ila voi ni kanin hu na chau ani si a wa nei thlak takin ka chua don chuan ka lo thla ang che ati ta hlok mai anu chu awin ka chuak lok don ania ati a kanin zui chuak ta a konga chuan kan ti ti thamal mala in nel sa le in kom ngai sa ang mai kan ni kanin ngai ngal ema chuti lai chuan ka uma ma chuan ka hnunga tangin minron kova minron le pelpa chuan aron ni suka ka ngai ru hle mai muang lo la o kan la len don kha ati a min kalsan le maya jasmine bula chuan ka uani thu te rilin district park to kan tum thu te chu ka rila jasmine chuan zan lama lo leng la ti a ke chuan kan taxi hi kala khal thiam lova ka ula in min troi pe om si lova ka ti a angoi renga ni naktuk lama lo leng la engtik nge ho in tum aron ti le a ke chuan naktu ka kan ho ang ka han ti chu a mel chu hriat thei khopin ain thlak ngal alung ngai mel ta hle mai a mela chuan khoharna alang chuaka angoi renga ke chuan ronjin vela ka ti a nui suk pa chuan enge karon ti anga ati a o minron to ve ang chu kan ina te thlenganga ka ti a ani chuan aza thlak om e ti pa chuan anui sen sena anui mel chu mu anwam tak zet ani anua chuan tak takin nakum lama kan la ronjin ve ang ati a
cái chuan in lâu zin huna mi lo tlo ngei don nia katia kong pui thleng chuan min thla a ka kal liam don chuan ka le hoya min lo thlir zui le reng mai ka ban chu ka vaya ani po chuan aron violet ve a ka kal liam san ta a lungpui zol atang chuan district park lampanin kan tlan le ta a relo te nuwa park chu kan thlenga rin ai takin alo chu ti te lua lova chu lova nuam ka ti to lo arukin ka khuwa a har a ka ngoi tu na chu jasmine bula om dai ani ka ngai veng mai repo kan om lo zobok lampan chuan kan hole tawang fanga ho konga chuan ka uma ma chuan te chu ingoi chut emoti lain kha ria lo ka ra ilo thing chuak le mana atia ka chang lo midang po chuan min fiam ngal supa kanui suk ringota zan lama chuan atu ka hom ai tur kan awangin kamu ma le maya thian te kom kwalin khaka sen ramte nen po kanin koma apoi mo ber jasmine number kalau di lo chumol ka inti hle ani ramte la kadil ngam si lo aler ati awang khan mindu puidonin ka rebok si lova ramte nen kanin text lai chuan number riat lo atangin message ka dong nol mai jasmine aloni a kalom kher mai ramte nen atangin in number ka dil ve ringota jakthelo min tm aron ti a kai chuan in number din na chang kalo relo khapoi ka tilu tuka hetia min ron bia hi kalom na tuk zoga sin katia jasmine ne na kanin bia chu midang reply na chang po ka hreto lo ama nen chuan kanin bechar chara jasmine chuan ikal nu khan amak lutuk kangai ngal lutuk che a naktuk I hodon phei chuan kanin muto om si lova eng emoshi reng na tur che idu tu in pela atia ke chuan ka bracelet ka pedon chenia katia ani chuan kan ho tur a hupur ziate min thrila ke po in karilu chu phorin ka ngai thu te ama wanga ho ka pur lo thu te chu ka hril ve a zan rei tak thleng kanin text nu chuan kan ho dona kong puya min lo chang turin katia kanin mangtha ta a monday ani a jinga choi khama chuan muang changin zobok chu kan chua san ta a kan ngui ngiai hlom mai lungpui zol kan thlenga kongpuya chuan jasmine chu alo ding renga kauma ma bula chuan dinglok o katia min melral pa chuan anui le suka karun thei nge mai ka chuka jasmine bula chuan ka pheya midangin min mu pha ka wang le min nga wang chuan aja mel le maya hoipo hoi chuak ngam me lo ani bracelet ka pe a ani chuan le khathe min pe a mela chuan akhua aharin alungai ti chu alang chiang hle a ma se lim taka min thla chu tum ve in anui sen sena ma se anui sen kara chuan khoharna alang si ani midangin min nga ve reng awangin reihan om thei kan si lova mangtha o kanin bereng donia ti in kanin thla liam ta a motora chuan kaluta kan tlan chua don chuan ka uma ma bok chuan chamhlen du kan omem aron ti a ka ngei thin kher mai jasmine le khathle min pek chu in kan thlen nuwa chau ke ena athalak le thuin ziakhi aloni a thuzia ka chuan tha min ti thu te min hmu ti ra tanga min du ngal thu te fel min ti zia thu te le min ngai thu te azia ka le khathon le thalak chu kada thatareng ani lungle tanga kan ho nu hian jasmine nen chuan kanin teksa kanin bereng zela kanin ngai dun hle christmas lo mang pheila ti in min som na sathin le a ma se thalai lama hroi tu ni chuan mo purna kan nga ve awangin ka man phei theilo tur thu in ka chang mai thin ani sangni som pali kan chuang kaya mars tha kan thlenga tum khat chu jasmine chuan ka text min reply theilova ka phone la in switch off ain diesel mai boxi engya chan ti hria tumin ka kazen ramtei ka zota ka hrelo ti in min chang mai boxi a angai na ka hrelo hle maya ni tin jantina ka biak ka ngai em thin chutia zan khat thil thu a ka bethei talo mai chu ka om thiam lovin ka ngai em a ka khu a har em a anin text na ta chu ka thlir le thina ka kazen ramtei achan chin ka zola in min hril du boxi lo ka hrelo tir patin min chang thina biak thei lo le text thei lo ani ta ka chuan ke po in zoi so in ka thei ngil ve tana ka ngai na po ane ve ta deu kum top lama phei chuan ka thei ngil min ta der ti ila hria chua zeu chang chu ka nei thin ma se
ngai na eng ma kanai to lova cha sar te po kanai vele to boka karil ruwa aom to me ulo ani kum aliama chang ni som panga November tha kan thlen le me chuan zan khat chu achan thria chi lo hian kalung aleng ru ria maya tunge ka ngai la ka rasi lo ngai ber thria chi lovin kalung aleng veng mai ani tha alo eng vai phian nen leng chuak mai te ang kati a ka bike chuan ka in hol chuak ta a lena tur le kalna tur connection lo awangin ka round vel mai maya kan veng kon ka thleng chu kong sira chuan mei che pakhat lo thurang hi ka mu a ka tlan pela ma se muang te in ka tlana thuipo ka tlan lo ka dinga ka han le hoi le a ama chawin a om si abul vela la tum an om bok si lo mi nga anen yang ati in ka ngak renga ma se mi nga nei mel apu bok si lo ka bike chu herkualin alampan chuan ka tlan pheita a athut na zone ka thlen chuan mami kha engei ti a nga inayem ni kati a aron hoi chuaka light enga a mela lan chian ta ka chuan ka hriat nu le mu to nu ang riau hian ka hria a min chan mai lo awang chuan ka bike chu apia dewa chuan ka sai tra a ka pan hnai ta a ani chuan min lo en ringa ke po chuan a mel chu chik takin ka ena mu to na ka nei ani khoya nge ka mu to ang o tia ka ngai to lai chuan te a ini tiro aron ti ta hlol mai ke chuan makti mel tak chuan oni e min ria elo kati a alu chu abu ngau ringota ka han en chianga abana abun bracelet chu ka mu to nu ni tlatin ka ria a ka hre chuak ta Jasmine kati a makkati lutu awamak ve tunang huna heta te kati a kamak ti mela mu chuan anui sen sena engtin nge heta dai engei ronti zana helaya le ngal engtikin nge in lo pheya awamak ve kati le a anui sen chu atop maka minron kwat thop mai kain ring man lo ka tong le tur po ka top chiang hle ani ka oma chuan a bei hle le a ai nit faya angai na ka hrelovin ka bangbau hle ani chilovin ka om top ringota anu dewa chuan ka ngai lutuk che a ka ron jong che ani hi ka beidong manasin ati a ai nit le feya chutia ka om hienga atra fe ta ka chuan ama ka ngai na le kalau du ve thinna he thin lunga muhil to chu kai harin a oma Jasmine chu ka kwalet ve ta vonga ka kwalet che ti chuan ama ain sa in min kwa ta choya ke chuan Jasmine amak le mai a ka muthut che a ka riat mai lo che wangin ngai dam ro ka ti a ani chuan tinge ire tab te ya ka number nei to la fem ni ati a alung che le maya ke chuan tiro solaya son ti in ka bike bula chuan ka hruai pheya ka bike chu ngengin Jasmine chu ka ma ka din tira ka pom le a Jasmine nangma alom re masa ka text ichang du lova ka call chela in switch off ainti je mai si tinge biak lang thailo vai om tang tai ka ngak rei che sin ka ti a ka zot le na la ani chuan a phone ati bau thu te ka number anei tak lo owanga ramtei adil thu le ramte in apek du lo thu te chu asoya i number kha kalo chin chia big si lo nen biak pol e dan che ka shelo ani ati a tinge nangma talin tun nuwa po min biak lei tum mi lawa ati zui ngala ke po in achan chin ka ngai ven reng thu te ka shila ramte ka zo a ka shelo ti chawa min chan chin dan te soin ka ngai thin zia le ka biak theilo awanga ka mang an thin zia thu te chu ka shila Jasmine nen chuan kanin kom ta chara ka man mo lo ati wangin ka round puya kanin te min mu pui vela ti a hruai ka tum chuan ka zake a ka du lo ati tha maya ka nor lui tu ta big lova kanin mu tir lai ang mai khan kanin nelin kanin naina a kanin pole to ani vengton tir ni danga po ka le na thin fian real dewa chuan hruain ka om pui ta a ka pom hle a Jasmine chuan dor puya athen thu te voin chanulama aron jon ris thu te amu mai lo awanga abeidon zia tele mulova hole atum lo zia thu te chu asoi mala rin ain hun a local chaka Jasmine chuan ka phei to lo chuan ka chung ten min lo ngai to lu tukang ati a ke chuan rei lo te lo omila ona tur dang om to chuang lova ka tha ton chenia ka ti a rei lo te omin kan hlim dun le maya Jasmine chu kalam hoin ka kuai hera ka
ka ngai thin lu tuk che sin I ho ma in huleng o katia ani po chuan ke point ka ngai lu tuk che lom ka ngai lu tuk che hi om ngai na ka hrelo ani per atia amit meg moi tak chuan min en renga amita lom na te lim na te be sei na om te chu adesor sor hian ka hria kein sum thei to lo amuya chuan ka mui chu chuk tua in ka fop ta a kanin thlahlel dun boka kan am dun hle ani rei ngial kanin fo hnu chuan dor pui lama chuan thla turin kanin phur chuak ta a kong laka chuan engwak ma kan soilo ka hnunga begin min kwa nget le a ka tlan chak boka dor pui kan thlen chuan khoila ya nge niang ka ti a MC thlen ma traffic point a chuan khila ya khian tlan chhoro ati a asoi ang chuan ka tlan chho ve maya civil hospital lama chuan tlan turin min ti a ka tlan zela civil thlang kan thlen chuan ta khan ding ro a hnai to thapa nangma tan po heta tang hian kuala olzo kang ati a ka dinga min la kwa reng mai min thalel ti ka hria ta wang chuan kalom hle ani reitok fang min kwa hnu chuan min kwa na kut chu ala thla a achukta a ke chuan tiang lai tang hian khoilam ngei panang ka ti a khilai lok khi ani mai ati a athlen na chu asoi thadu lo ri awin ka hria ke chuan khilai ti ngot inom chungin ron len te po ka du dona ka ti a ani chu ang oi reng min en renga kanin hu masak per chuma kanin thla dona alungai mel le khwar mel chu aron pule a min kwa le a ka zo na po chu achang lo ke point ka zo zui tu lo ka lo kwa le ta kanin pomwong phong mai a hnuwa chuan tiro khoilai ange in thlen na in thleng ka lo thla ang che ka ti a ma se ani chuan kal to ro ka lo en lia mang che itlai lu tukang ati daya ke chuan ka lo thla ang che in thlen na po ka hredu alom ka ti a ani chuan nakina ka hril to chenia a hnai to lom kalro kalo en lia mang che atile a ka thu soi chu awoi don lo ti a mela chuan alang reng mai kai chuan ani ka kalang ka ti a abiang le lama chuan domin ka fop le ta fonga reingiel ka fo nu chuan ka thla a ani ron len I phal lo aniang I thlen na po min hril du si lova in ho mai nangma talin min lo tlole don nia ka ti a alua bule ngawa anui sen boka abianga chuan chukle zawin ka bike chu katinunga katlanta a ka bike sai glass atang chuan ka thlir zui renga achelo kalam hoina ding chara katlan liam thlengin min thlir zuia ka ril ruwa chuan a omle ngal feng mai ka ngai le ngal ni perin ka hria ma se ka hlim MC ani in ka thlenga ka ruma lutin ka diary kala chuaka November ni som pasari sanghi som panga jana hian ka tong le ta ka fopa ka mangai jasmine ngei chu ka fop ani ka hlima ama awangin ka hlim ani ti in ka ziaka ka thom no thakin mai ka pi fai nu chuan ka mu a kanin ton masak dan te reilo te chunga kanin ngai na ta kanin thlak hlel dan te le zan in thlenga kalo la thlak hlel zia te chu ka ngai tu a jasmine ringot ngai tu chung chuan kalo mu hil zui ve a jing ka thawa phone chula in hanbiak mai ka tuma a number ka nei sa bok chuan ka daila switch off ain tile o kawan mo tak a phone atibo take a number tharla ka dil mi lo le ngal awan ap thei ngai em o ka tiril ru a chun lama chuan ka in khal chuaka zana ka thla na hmuna chuan ka wa om renga ka bike ero MC chaka ka pak te ya jasmine chu ka mu hlau takin ti in kamit mei renga ma se a mel mu tur reng a om lo reitak ka om nu chuan khoya nge thlenang o tia ngai tu chungin ka bike park na lam panin ka chaule a ka hota a he mini tang hian ama a ka biak lang thei lo le ka text lang thei lo ang mai khan a thom chu a rele maka a ho mai min ron tloro ka ti khamo min ron tlo ve e mang chu ti in ka nga rein tha aliama mas te po kan mangliam le to a makkati in ka ngai hle a chuti rual chuan alaka ka thin rim bok ani a thlen na min hril du lova a ho ma in mu le kanin tiam boka ma se chung zong chu a fel fet chu po ama awang fet ani ka thin rim awang chuan a poilo min ngai lo tu chu ka ngai reng pe bi khlei nem ti in kain se ruwa keima le keima ka in nema biak po thei ani lo wang le min ron tlo le tak lo awang chuan ama ang pokin ke po in
ngai reng emo hriat reng ka tum du bik lova a chan chin chu ka ngai tua zui du ta bik lova hun aliama kumpo aliam hnem to hle mai kumsang ni som pukua kan man thlen me chuan keipo na te nein ka buai ve to hle maya kan chung kwa hi na thoka chuak vek kan ni awangin zobo ka kanaw arin chu kan bula oma chumi pa chuan puan thui te azir ve a tum khat kanaw arin nen chuan kan ti ti a changni som pathuma lungleya kan jin thu tele ani chu alate thu te min ngai ema wanga kabula aria thin thu te ka hrila ani po chuan alatiat ve de thu te asoi ve a lungpui zola kakazen ramtei te chu an that lo te zotin karil ruwa chuan jasmine alo langa jasmine chu hriat lo thu te ka zot phota a hre mai lo doran nei thu te ka hrila kongpui atanga an in a hlat lo thu te ka hril hnu chuan e ka hrele si atia isia ami ati jom ngal zat boka ke chuan kan ron jin khan kan in reve manalom a fel ro phian maya engia chanchin pasalte nei to em katia kanaw chuan engma kanin kar thu reve hek lo le athi dai to lom aron ti tamai makati nge mai athi to mo awamak ve engtikin nge thi a katia min deng na kher mai ma se kanaw ria ta ero kain sum sham mani kanaw chuan arei to mai kumsang ni som panga November thla khani in kasia adam lova aizolam anron rifara aizol anron pheya changa kar khatpo ting lowang ni thumna vela ni in kasia athi thu kan sia a keipo ka semai lo lungpui zola kan len chawin auram te nen kanin hmuwa chuta tang chuan a soi ka seve chau alom ati a soi zo chuan ka bing deuh chu chukin ka sia kanaw bula chuan engtik nia chia ngia thi a kati a ka zot le a kanaw chuan ni som pasari zan ti ila jing lamdar khat vela ni in ka sia chuan arwang hi jing laman ron hopui ngala ati a makkatilutuk kanin mu masaka changa kum aliam nuwa kanin mu le dan thlengin ka ril ruwa chuan athar uaya nimin hun liam ta ang mai chawni in ka sia chutia ka ngai tu lai chuan hria chua zok kaneya ka thau thuta ka ruma chuan lutin ka thil da khom na box chu ka phora ka diary chu kala chuaka ka han en nak chuan ka thil mu chu makkati nge mai kanawin jasmine thi ni le thla min hril hun chu anuwa kanin mu le zana ka diary ka chin chia ni som pasari November sangni som panga zana hian kanin tong le tia ka chin chia hun che ani kamur chuai mai khamizan khan dam lo chungin min lo tloti na emni ani theilo aizol an ron thlenga tanga anu rei lo te a boral ani chuan chuaka min ron jong thei turin achak tok to lawang thilom dan chu kaman thiam ri ruai mai civil thanga ka thla a khongei thlen kati in hilai loka khian ti in a thlen na dik tak ero asoi du lo ani kha khati lai khan hilai lok ati kha civil asoi na emni box chu hain ma ana kanin mu masak bera lekhathon le athalak min pek ka da that chu ka hai chuaka athalak chu ka ena ahlim mel nui sen lai ka mu chuan ka hnup out tatlat mai jasmine min la shereng animo ithi don tar ka ra po irau thlat talin min larun tlo si a kamit tui chu athalaka chuan afara jasmine ka thei ngil thin che awangin min ngai dang ro nang ero chuan min la shereng si ati in jasmine thalak chu ka oma ka pomvong fonga kanawin a hriat lau tak chung chuan ka tra puita a